Vawiin hi ni som pasari January sang nile som nile pakhat Pathianni ania TKP New Salem Unit Rising Day ni in kum sang azakwa somkwa le pathum khan TKP New Salem Unit hi din ania kumin kum sang nile som nile pakhat hi din na tonga kum som nile pariat atlin na ani Rising Day alo hlen hian khawtlang tana thu thati nan manthin ania ama erawh chu thleng COVID-19 awangin biakin lamah te program hman arem tak silo awangin le Pathianni te alo ni awangin TKP New Salem Unit chuan damlo miharsate mamawh hun apiang hman atan tiin Community Health Center Chawngte Poor Patient Fund atan hlan ni se kan tia kan thei to erawh tlem hle ma se he kan sum tlem te mang hian damlo miharsaten malsom na an chan thei nan tiin tun huna hian shroi tu ten damdoin tlang kan pan mek ani member zong fe chua cha kom viau ma se thleng awang hukin arem silova apoi kan ti hle ani damdoin lama kan thok tu tenen biak rem na kan nei to a damdoin chung lama kunrilu te mangin damlo miharsate manatan sumhlan na kan nei anga damdoina damlo zong te in tur kingin kan na hun te kan nei bok anga tin damdoina thoktu zong te le damlo te tan pathian hruai na le malsom na TKP New Salem Unit Rising Day ani kani hian TKP New Salem Unit chuan pumtinin khawtlang tan thil thakinan kan hong phila amar chu kuminah thleng wangin biakin lamah te thalai zongin hman arem tak silo wangin hian Community Health Center Chawngte lama TKP New Salem Unit aiwin mingin poor fund mamawh tu apiang atan hman atan tiin poor fund sa nila kan tia chu rong chung han na hian chu ron kan chania chung re zong kan hian kan TKP New Salem President Pu.Omeg Lalramkinlova poor fund
kan na ni se kan Dr. Pu.Arun-a melo han sakse alom khopang detuna Pu.Omeg Lalramkinlova ni torin usong kia ta kan khi đặt sự là phong ai TKP din chan berte ji nga pakhata chuan khawtlang tana mi tangkai tura pui le kaihruai ini a chalai te kan thatlai hun khawtlang tana mi dangte tana mal somna kan ni thina turin tein chu tiang hoi jong chuan boina ko hian tu te emot tana pathian harau ti dam na le ti sa le harau dam na kom kim an chan thina tur be sei ke thil be Chawngte hi kan tham chu ani Ole, alom me. Itu nak chuan damdawi na thoktu tele damlo tekan Chawngte na nei turin dan unit secretary langwal walang hung chunga lan somo Chawngte turin Chawngte so helai ka program chu di tok mai ton dia. Pa ngai te isa te Vawiin Dt.17 ka to te pa nang dama samna se wa tra Vawiin na ko ta chene la pa Vawiin hi TKP Salem Unit Rising Day Pathianni voice ni Pathianna an thleng hero pe India te hinang ma suai na an chana Vawiin kan share na lo nó là chơi với nhà hian là bảo vệ đằng tám thì trả thì sao thì mấy là cái này huna si huna identity là thực tế về đằng tất phát sát na vàng á mong anh ông chưa vàng nghiêng thì orphan hay là huna Rising Day Vawiin mấy thằng tế Sumfai cái thằng này tất cả hiện tại hi anh tổ chức tất cả hman anh thấy nó tổ chức lệ idang te tana changkai tak ya sum hi an chante to hen khoi na ta kan ha ani chuti rol chon lalpa voinia helai dam doi in huna in an kola hun hang me natna wanga ta kum lai zo la Pu.Omeg te natna sang natna in ang tak tak ani ti kan ring chung ni te po chu khoi takin ikut chak takin nangin kai foila Dr.Arun-a stand na dam doi an Chawngte nangin ti Salem Unit harau dam te alo chang in turin atan ang sakpo ani chuti rol chuan en call tu kan medical staff te doctor te nurse te nang chakla tharafin te pele la eng dam lo hi mangai tu takan nem taka an en call thiam thil turin atan fin na kan sakpo ani voinia kan hun hi midang ni moi mai ni lova nang ma du dan zo ani fiksia voinia kan hun hi nang min sakla ya chon kan hun pale zel tura kan kong nang in kai shwaila an thil ti na pia ma nang maru ko nang choba an hunte kan han thim zo thei turin na if by so krista min pamile amen ole tuna chuan damdawi damlo zong te tan in turte kengin kan na hun kan mangmek ania kan theile phak tok tlem hle ma se damlo zong ten pathian hruaina ompuina mal som na ta changa damdawiin dam taka an chua sana hi kan du tu sam berani pathian hruaina awangin TKP Salem Unit chuan kumsum hi le pariat mel amu ve tereng mai heng kumte hi kan theina le chakna wang ni lovin pathian hruaina le amal som kan donna ani ti kan hriatin kan lom le ani
thok tu tenen thalak khawna kan nei zo to hnuin Rising Day pualin kan che vel hmun moi le nuam fangin hun kan hmang chun zom ngal ani ole Rising Day puala kan hun man ke chu bizong kha ani e